Scene lo lang hmasa berah chuan Aikhawrsan mi 20 lai chuanna turin Red Hook lam pan lawng pakhat chu pawisa tam tham takin a hawh a. Chumi hnu chuan Kelly hmu turin a kal a. Kelly chuan Zack-a nunah Nora-in hmun a luah lan tawh angah ngaiin a rilru a lo hrehawm em em a. Aikhawrs chuan Zack chu i ta ni alawm tiin a hnem a. Red Hook beihna a tel ve turin a sawm nghal bawk. Chutih lai chuan Setrakiana'n Kelly vangin an awmna misual pa in a hriat tawh ngei a ring a. Nora chuan Justin Fereldo in ralthuam leh thuneihna a neih vanga thawhpui mai a tha a lo ti a. A hnu lawkah Vasily-a'n Dutch a va tlawh a, Nikki pawhin Dutch a la fin ve reng a. Vasily chuan an ruahmanna thar a hrilh zuai zuai a, mahse Dutch chuan Nikki kalsan a duh tlat loh vangin ka tel ve lo mai ang a ti a. Fereldo chuan an mayor hnenah Brooklyn-a an safety strategy ngaihtuah thar te a sawi fiah a. Mahse mayor chuan East Side mi hausa te himna tur lam ngaihtuah zawk turin Fereldo chu a duh a. Mahse Fereldo tha tih zawng a ni ve lo. An inhnial lai chuan Ephraim te pa fa leh Setrakian rawn lutin Red Hook lama vampire an tam thu an rawn hrilh a. Police te chuan ring lovin an chhuah tir leh nghal a. Chumi zan chuan Icors leh Kelly chu an vampire rual nen Red Hook an thleng tawh a, mahse lawng neitupa chu an lawng hawh man pe lovin an that a. Lehlamah Ephraim leh Setrakian chuan Feraldo office kawta nghah hram hram an tum a. Icors chuan thu pein power plant hnathawk te an luah lan vek bawk a, power an off vek vang chuan UV light hman theih a ni ta lova. Setrakian chuan vampire te plan chu hrethiam nghalin vampire tlem te atanga tanin tam tak an rawn chhuak dawn a ni, a ti a. Feraldo chuan sipai te chu inring turin thu a pe a, Nora leh Vasily chuan Zack hruaiin power plant on turin an kal a. Setrakian erawh chu Ichors in a zawn mek vangin in lamah a haw leh ta a ni. Dutch leh Nikki chu an mu lai thawm an hriat vangin an harh hlawl mai a. Dutch chu khum atanga inperh tho vatin silai a ak a, a inring nghal a. A chhuah hma chuan Nikki chu chemte pe in in chhuahsan miah lo turin a hrilh a ni. Vampire an thah nual tawh hnu chuan Feraldo chuan a aia tam zawk lo kal mek chu a hmu ta a. Silai mu an tlak cham tep tawh vangin megaphone hmanga avin mipuite a hrilh hria a. An thih leh dam kar a nih avangin vampire te an beihna tura an puihna a dil a ni. Feraldo thupuan vang chuan mipui ho an lo thawk chhuak a. Power plant lamah chuan Ephraim leh Nora ten control room an thleng tawh a, vampire pakhatin Zack a hmuh veleh chuan Kelly a va hrilh hre nghal a. Nora leh Vasily ten power on leh dan an zawn mek lai chuan Ephraim chuan Zack veng tha tura chah hlawmin Setrakian a pui turin a kal ta a ni. Mipui awmkhawmna chu vampire rualin an rawn chim a, mahse mitin te chuan theihtawpin an lo bei let a. Dutch a rawn thleng a, vampire a rawn that nual a, Nikki pawhin a rawn zawm ve bawk. Inhliam an tam hmain Nora chuan power a on thei ta hram a. UV light te chuan vampire awm zawng zawng a kang hlum ta a. Red Hook an him thei ta emaw an ti a. Power station ah chuan control room pawnah Kelly a lo ding reng mai. Zack chuan a nu chu a hlauh vangin Nora chu a va kuah nghal a. Vasily chuan Kelly umin an pahnihin an insual a. Power plant atanga Nora leh Zack tlanchhiat an tum lai chuan Kelly a chak zawk tlat mai a, a pangang te chu a chhuah tan ta a, Vasily kut an kai avangin a vai bo ta a. An inbeih lai chuan police rawn thlengin Kelly chu an rawn kap a, mahse a tlan chhe hman a. Icors pawh Setrakian zawngin Vasily in a thleng tawh a, power an on vangin Icors chu a thinrim hle a. In pawn lamah chuan Setrakianan a lo chang reng a, Icors chu ko chhuakin Icors chuan an hnung lama Ephraim sniper kenga a awm chu a hria a. Ephraim lam pan zawkin Icors chuan a nuih zat vel a. Ephraim chu parcel phenah insawn zelin room a chhuahsan a, mahse silai mu a tla cham ta tlat mai. A chan a chhiat em em lai chuan Setrakian rawn thlengin Icors chu a rawn kap a. A inhliam tak vangin Icors chu a tlan chhe ta a ni. A tuk zingah chuan Red Hook khaw mipuite chu an him tak vangin an hlim hle mai a. An inkuah tawn vek a ni ber mai. Vasily leh Nora te pawh Dutch nen inhmuhin an hlim em em bawk. Setrakian leh Ephraim te an rawn thlen hnu chuan Feraldo in thu a sawi tan a, mipui te chu an huaisenna ah fakin lawm thu a sawi mawlh mawlh bawk. A tuk zingah chuan Ephraim leh Dutch thawk dunin Palmer thah an tum ber a, Dutch thiamna hmangin Palmer a awmna building bul atang spy camera an vuah a, chu bakah chuan Laser device siamin an thusawi te pawh tukverh atangin an ngaithla thei a ni. Manhattan lamah ve thung chuan Feraldo chu East Side mi hausa ho hmaah thusawi turin a ding a. A thusawiah chuan an safety project thar chu an awmna hmunah dah ve an tum a ni. A thusawi chanveah chuan kutben te pawh a tam kher mai. A sawi zel a, tichuan an ram manah 1% SSI hnenah an pe tur a ni a. Red Hook mite huaisenna te entirna atan a hmang ta zel bawk a. A thupek zawmtu police te nen Red Hook mitena an tha leh thisen an thawh vangin Upper East mi hausa ho chu an sum thawh turin a duh a ni. Chutih lai chuan Oxido Lumen zawngin Setrakian, Vasily leh Nora te chu Alphonse-ku address an hmuh theih zawng zawngah an kal a. An kalkawngah chuan Setrakianan lehkhabu kawltu leh chhiartu apiangte an dam reh ngai loh thu a sawi a. Chumi vang chuan Nora leh Vasily chuan an hlau ru hle a. Alphonse-ku address pakhat chu vampire awm hmun a lo ni a, hla te pawh a lo la in play ring khawp mai. Vampire an thah kim hnu chuan lehkhabu chu an zawng hmu lo va, an kal lehna hmunah chuan lehkhabu dawr a awm vangin a awm tawh ngei an ring a. Dawr nghaktu a awm loh vangin Oxido Lumen chu an zawng nghal a. Palmer pawh Coco hmu turin a kal vang vang a, amah vengtu tel miah lovin chhawng thum lai step ah a chho a. Coco hnenah ngaihdam dilin a bula kir leh turin a ngen a, mal taka kum tam tak dam lova hun a lo hman tawh vanga amah hlo a duh loh thu a sawi bawk. Coco chuan Palmer a hrisel loh vang ringawta a ngaihdamna chhan tur a awm loh thu a lo sawi thung a, mahse ngaidam hramin a kir leh ta a ni. Dutch leh Ephraim te pawh an titi dun mek a, Dutch chuan a harsatna tawh te sawiin thenawm khawveng tena an hmuhsit dan a sawi lai tak chuan Palmer leh Coco te office luh thu an dawng a, an inring nghal vat a. Palmer-a office lut chiah chu Mayor a lo thleng ve nghal a, ani chuan Feraldo paih thla turin a lo ngen a. Palmer chuan a ngenna lo pawm sakin Feraldo a hmuhna hmun leh hun tur te a sawi fel a. Tichuan, Ephraim leh Dutch te pawhin an kalna tur an hre thei ta. Sniper rifle hmanga Palmer an kah hlum hnuah an tlanchhiatna tur bike pawh an inring thlap a. Feraldo lah chuan mi hausa thinrim hnen atangin zawhna a dawng nasa em em a, pawisa min chawi tir bik chu dan phal a ni bik lovang te an ti a. Tah chuan Palmer leh Coco an lo thleng chiah a. Ephraim chuan uluk fahranin Palmer chu a tin a, a kah veleh chuan security lamin an rawn hual nghal a. Thisen chhuak an hmuh vangin Palmer chu an that ta emaw an ti a, chu hmun chu an chhuahsan a hun ta. Mahse, silai mu kha Palmer ni lovin Coco-in a lo dawng chu niin Ephraim leh Dutch te chu an tum angin an chhuak thei ta hauh lo mai. Police ten an man a, tan in lamah an hruai nghal a ni. Setrakian, Nora leh Vasily te pawn lehkhabu kha an la zawng mek a. An awmna hmun atang chuan news ngaithlain police ten hmeichhia leh mipa pakhat an man thu an hriat chuan Palmer an thah thelh ta a ni tih an hrethiam a, kal nghal an tum a. Nora chu a lung ni lo hle. Setrakian chuan Oxido lumen zawn chhunzawm leh nghal a rawt a. Mahse, Nora leh Vasily chuan police station lama an thiante chhan tura kal an thlang ta zawk a. Stoneheart lamah chuan Coco an zai laiin Eichhorst chuan Coco nunna derthawnga a dah vangin Palmer chu a hau a. Palmer chuan an hotupa hmuh nghal a duh thu a sawi a, mahse Eichhorst chuan a thuneitu ber a nih loh thu a hrilh hre nawn leh a. Darkar eng emaw zat a liam a, Doctor chuan Palmer-a hnenah Coco chu an chhan thei a, mahse a harh chhuah tawh ngai loh tur thu a sawi a. Police station lamah chuan Ephraim leh Dutch chu hmun khatah an khung rih a, mahse Dutch chu an la hrang ta thut mai. Tah chuan Palmer rawn kalin Ephraim chuan mak a ti hle a. Coco dinhmun vangin Palmer chu Ephraim-a chungah chuan a thinrim em em a. Ephraim pawh chuan pawisawi lo a tihnat vangin a inthiam loh thu a lo sawi a. Mahse, Palmer-a zawk a thi ta lo erawh chu a thinrim ve em em bawk. Palmer chuan Ephraim hnenah tlawm mai turin a hrilh a, misualpa partner anga a insawi bawk vangin Ephraim chu a nui tawp a, misualpa chuan engah mah a ngai si lo a ni. Chumi tlai chuan Coco hmu turin misual hotupa ber chu a rawn kal a, Coco chu a thisen var hmangin a rawn chhan a ni. Coco chu rawn harin misualpa a hmuh chuan hlauhna in a khat a, misualpa chuan a kalsawn leh thuai a. A kal hnu chuan Coco chuan zawhna a ngah hle a, Palmer chuan misualpa a thawhpui thu leh amah chhantu a nih thu a hrilh a. Palmer chu lawm vangin a chap a, mahse Coco erawh chu hlauhna hlirin a khat thung. Police station lamah chuan vampire rualin police te chu an rawn bei a, Ephraim lah chu dan inchhungah amah chauhin a lo buai ve em em a. Vasily leh Nora te rawn thleng hlauvin an rawn chhan a, Dutch a awm ve loh vangin police pakhat hnenah chuan a awmna an zawt a. Ani chuan Mayfield Hotel a hruai a nih thu a lo sawi a. Setrakian chuan Oxido Lumen a la zawng ve reng thung. A zawn laiin Vampire in an lo bei ve reng bawk a. A mi zawn Arfansu a ni em tih te en zelin address inziak tawp ber lam a pan ta a. Chu hmunah chuan chhuat laiah Oxido Lumen chu a lo awm a, lehkhabu a keu dawn lai tak chuan a hnungah tu emaw a lo awm tlat mai. Dutch ve thung chu Aikuasa room ah chuan chain a phuarin a lo awm mek a. Episode dawt leh i lo en leh zel theih nan Lemchan Khawvel hi lo subscribe ve ngei ngei la, video hmuhnawm tak tak nen kan inhmu leh thuai dawn nia.